Pate David-a motor kan la chhuak dawn a, helaiah hian JCB in a lai mek a, tichuan hei tlawmngai mi tam tak an rawn kal khawm a, tichuan helaiah hian hei umm awmhmun te kan han khuar a, helai parapet ah hian chuan helai hi a khuar thuk ang reng sia tiin hei mama hian a han bih vel bawk a, khu khu laia khu eng emaw a hmu ni. Enge ni le? Salu hei. Lo awm ringawt mai ni hei hi. Um. Ka lo phawrh thin ang aw. Um. Bawng chu bawng chu ang lo ve. Bawng a nih lo. Hei a khabe hei a bawp. Khu khutah te khuan khu a khel ruh te anih kha khang kha. Helaiah hian hetia awm ringawt dan hi kan hrethiam lo a, chutih lai chuan rin dan kan han neih deuh chu hei hi aw hum pipe inphum a nia kawng hnuaiah chu chu hemi hemi khulaia a luan chhuahna hmun kan han en lawk ang a helaiah hian. Helaiah hian khawilai nge luan chhuahna lai aw ih helai helai velah hian luang chhuak a khulai ruam kan hmuh lai khu khulai khu a tui luan chhuahna ania khu khulai khuan apron kan tih te pawh a awm a ih hei cement cement chhun hei a lai taka mi khu ni ta tichuan helaiah hian hum pipe chu a inphum dawn tihna a nih chu tichuan heta tang hian a lut chho anga chu bawng chu amaw chu ramsa chu amaw tichuan helai kha han thleng chho a a inher thei tawh si lo a helaiah hian rilṭamin a thi tawp tih velah kan ngai ta a ni hei phawrh teuh mai khulai khuan peniel pu vana a lut mek a le i thil hmuh dan te hei zung tur khan ka kal a a thuk em a kan mit a kan mit ngal deuh kha kan dak a khawilai nge mam tah khan a lo awm vek a mi aw kan dak thla kha a reng reng chu ti si te chu kan hmu a kan kawr chhin chak a ni Helaiah hian pasal tha tih theih tur u Taite a awm a aw ani hi kawmna kan nei anga ramsa ni thei awm hemi ruh ni thei awm hi enge ni u Taite u Taite enge ni thei awm mai ngaih kawl bawng kawng bo um e khu khu zem te awm a um kan hmu chhuak ta e kawl bawng tur kan nga hei a ruh pawh awm rui tawh mai e hei. Kha kha mi pu biak i duh. Aw tal tuma a duh a. E hei an phawt theuh tawh mai. A hang zawng zawng a kalpui vek a tiraw tikhan. Helai hian a rawn chhuak tawh hian Pu Biaka hi kan kawm ve thung a, Pu Biak khami i khawih lai i ken lai kha enge ni awm? A helai Helai hi a ngum luh vel a nih duh hmel riau a, mahse a te deuh em aw kan tia hei a mak reuh khawp mai hei a ngum ruh hei hi a mei a mei chawrh chhuahna te pawh a ni duh hmel khawp mai a mahse diam chiah awle. Hei phawrh chhuak ruhro phawrh chhuah a ni hei mak hle mai helai hian hei a tui hang kha kha engmaw a ni ang pu biak a hnung zang ruh maw Helai hianin a hmu chhuak tu kawmna kan nei lawk ang a ani hi hei le mama engtin nge hei hi hmuh chhuah dan te hei zun kan zung tur kha Lai khuar hi kan bi mai mai a, ka hawk dak deuh khan a lu ruh hi ka hmu a, a lu ruh aw chumi hmain a khup ruh ni awm tak khu a ngal ruh ni awm tak rawn pir chho kha ka hmu a, kan hai deuh kha lu ka hmu leh a tikhanin a pum tawp ruh chu nih hmel. Umm tichuan i zun ram thiar turin i va hmu a, chuan i zu luh chhuah ta a, enge ni i zu chian ta a. Kan zung te te ka zuk Chhar chhuak a ni. He hei tunlaiah ruhro puk a lo awm ringawt te hi a hlu a chuvangin helai pawh hian helai helai puka ruhro lo awm a hi ih saw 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 ni a hei ruhro a lo awm teuh mai a mi in an lo la sawn lo a hei tihian. Kan la chhuak a, hei hi State Museum ah te dah dan kan ngaihtuah dawn a ni hei. Umm helai hian a lu a awm a, hei a malpui ruh tih te saw a dar pheng a dar pheng te. Khawnge a tui hang a awm em? Bawng a nih hi hei a thunna a awm tlat a maw? Bawng a nih ngei hi thunna a awm tlat hei. Hei hi a lo awm tel bawk a, bawng a ni turah kan ngai a. Aw tihian hei ruang khat kan hlawm chhuak a nih hi.